ram le itan chau bung khat na thi sen chuak Christmas a hnai to a thlasik ni chuak chu a eng yara pangpar hna te chu zan lam dai tla awang chuan ala hu chiapa nu ho bo fai cham khon tur chu emping phurin an vei nak naka Gorkhali bong nu te sem tur po in aron ko trai traya kong pui chak lam concrete in thadeu mai atang chuan Christmas lanal set mai tape record ta sai hi alo ri veng boka chuti lai tak mai chuan pastor quarter sa chuan nudol dang deuh mai sol red road mel thazit mai chu afapa nau sen kum khat mi or chau pom chung hian nar thi hnuangin alo lang hlol maya pastor nu pui chuan alo hmu a tho thuaya kong kapula chuan alo dung songa engtizia nge ni tangai moite tun ang huna thisen kai nyang nuangai lo lan tak engthil nge ni alo ti sok soka nima sela chu nu chuan a chang hlei theilo pastor nu pui chu rang deuh mai in pindana atlan luta pastor mal so manen chuan an lo chuak le thuaya engtizai sia nge ni tangai moite hetianga kan in hu mai chule to swali tok nge ni in pa kut itwarem ni jok pastor chuan ati a chuti lai chuan pastor ni pui chuan ala poken chuan moitei nar thi le a hmaya thikai te chu lo shu ka tuma moitei chuan e pimwan angai lo ka shuve mayang aza thlak em mai min boy pui te su boy pui tlak po kanilo ka swal wang vek ani ang ati a akuna a in hi thlop hlopa apuana a hmai a shu ka wang chuan a hmai zong chu a sen nuau maya pastor chuan shufai ra u kha i maya khan thisin na kai nuau ania mi te po an ron lu thut thaya a thangai love hei nau te po a om ve la hi thisin na far nia la ni hi shufai ngal ula afanu nula tuilum le laporon keng mek ne na chuan mami nang hei nau te hi lo om sang lok nge te kan pin dan lama ti kho chang kan va soya nge ati a thisen kai te an shuk fai nu chuan pin dan lama ti kho chang soi tur chuan an in zui lut ta a kong khar pa in pastor chuan anu pui hne na chuan mi lo leng te an om po in tul big tak thil te ani lem lo chuan min ron ti bai su ang cheu o ti in na cha a pastor chuan moi te hne na chuan in pa kut itwarem ni le ti in na zota o ni e ti chawin moi te chuan a changa akun le tatlata in ti thiam lo na te in na em ni o keima tlin lo le ka swal wang ani ang a kapu ka ti boy e mai cheu aza thlak po ka ti a in mi ngai dam ka dila kamang angin ka tha abar deu e ma karon tlan lut mai ania ka kal le mai ange ati zong chuan a mit tui chu shu ka shuk sen rual lo hian a sur ta zung zunga pastor chuan koya nge kal itumang ati le a ka hritia lo o pathian hian mi te ti boy tu ringot hian enga nge min lo siam ve chu o ati vonga pastor chuan moite khongai takin kalaka chuan in thlashun na tongkam chu chak chuak lo sham te o pulpit lang atanga pathian thu ka au pui chin ai ma hian buai na fa te le pui ngai te ka thei to ka chan pui hi lalpa benga arimoi zok hian ka ring fo thin tuna po hian innu pakara har satna chingfel tor hian thei top chwa ka in huama thil omdan achin chuakin min han shil phot mai te o dam thup hian a han ti a moi te chuan in thlashung tak hian kapu kan in gara har satna he tun nai mai thil ani lova ka soi fia thiam lovang keima thiam lo hi ni berin ka sia ati a kapu ti chuan min kau lo la ka du ngot mai idu le pastor min ti la idu le min pa la idu le ni china min kau dan ang khan puso min ti la a tha ang man mo mia lovin han soi te o
kan pa ne na kan in nei na hi kum thum emo ani to ang a felin ka chunga hian a tha a duat po min duat thiam hle thina alaka hian engma voina tur hi ka nei ngai lova chuti lai chuan college ha zir tir tu ani a ka han tla zip lo kanga chu khoi muna nge ni o ka han dil chu de potanga khokhat in ni lawem ni le pastor chuan alo ti a moi te chuan ni love khokhat chu ani hi chu khothlang lam zol nom khwa khu ani ome apian na khwa tak chu ani big lo nge ome kei chu kha ni kuma pastor senior lungphun na a ilo kal kha thu po isoi nge kha pastor chuan alu alo bungut kota khami khwa kha kani a man kum de loka kan khwa a college an din khan lecturer aron tanga ti chuan kan in nei ta a itimayang a toy zongin an hlo te chu tamlem lo ma se kan khosa ve thei viawa wan thu su a kan chung kwa po kan hlim ve em a ama po kaushan lama a in manga thahnem po angaya building committee secretary ate an mang thina naute kan han nei phei kha chuan alom thiamin min duat em thina pastor chuan a soilak lo lai chu rek bungin ani le hetiang zia hi engtik lai tangkhan nge anei tak chu le ti in azot le a tharuk vel kalta tangkhan ni in ka sia me thla vel khan ni in ka sia aizol lam nu thloi pakhat minister now anya antimaya tu minister nge phei chu ka she velem hlei lova chu mi chuan helai vela hian kong lei tur contract cheng noi ruk vel lai man hi aneya kan pa chu tho puya aron som ta hlau maya kan pa po chuan cheng singli emolai tur chu a hlo ve nge a chu chuan aril ru a kai peng tariawa college lama an hlo an lak that thei lo lai lo ni box hi nen nu thloi khan kop puya aron som ta zel si a khatachang khan kan in lei sin na a chi chho tiala sum kan nga tul tula kan hlim lo tel tamaya atopa phei chuan a hna kha a ban sana ti hian mi in hnoi lo in kan lo khosa ve ta a tukin khan a contract na tho tur chung changa i pakhat ne na min tira kamolin ka ti ngai lo thil ani a ka she em maya chu mi kher chu an in le lo te a tha in an house na samai si a thi le thi tak me win ka wakala an gate bula chuan ka khur maya kalut ngam tangang lava ka kirle tangut maya amitir na anga kawati lo tin tak lawa chuan athinarima min khoi tamai alo mule ti in moi te chuan a chanchin chu a shilta a alo ni tak chu le sum ngai na thi swal tin reng bul alo ni tak taka mitam takin sum nga hi hlimna emo anti thina ma se pathian ma thu tiamin dam su ngata nin lo in nei to a hei kara fanau du tak alo to boka do thei takin twar sham la trong trai fan la a in mo chwa hun na lo la thleng mayang e takana in pa chuan zu te a in thin rengem contract an tho voi ni na chang khan a in chana aron roi ho zau thin ma se mi sha chu a hlau ang reng thin khop mai ani le chu nu thloi nen chuan an in kop na savia wem kapon chuak lo ema chenrol ka kom tlem boka an in kop na sat lo po ka she phak lem lo ria bau zau chang hi chu anei thina ti hian kan nu fa te hian kho har takin kan mai thina han soi sel ena po ke en ngam lem lo a chaw ma shai te kan ni miao si a ani tak chu in khongai thlak nu fa hle mai ma se pathian in a puyang chewa thatna in pa thinlum hne chu itum phot mai donia o ni pusom thatna hne chu katum ve sham ange amai ro chu million le mal som thei tu nia angai te tlona eng thile mo puan hnai chunga leng tura min ti ero chuan chu ka zom thei chuangin ke in ring lo
July tak thua kher chuan zom ro po ka ti bik lo chia nangma thu ni se hei pathian ni ani a in khom te a chul do na in lama chuan ka va hruaiang che chu pastor chuan atita a moi te chuan a pusom ka ho she riau maya salem lama kani te in lama ka va phei mai zo ka nge a thaberin ka ring lo in lama chuan vakal photila arim chuan in pati nge ya komdun cheu hi ka du ani tong trai na te po man ka du a iwa phei zok phot mayang miang pastor chuan atita tlata moi te chuan anau chu apua a she tak chung chuan pastor chu azui ta na a an va thlen chuan kong khar chu tala lian pui hian alo in kal bura angai na an shelo hle pastor chuan heti ani si chuan moi te kan in lama tuk chuan te ai ho photila chi chuan rem chang danga kan bakal non le zok don nia ati a moi te chuan usom kati boy zauza em mai chewa aza thlak i voin program te kan ti bahla palang kanau te po hi an mu ve chak to reng renga kani te in lama chuan ka pa phei mayange ati ve boka ni love thil la fel lau pa zo ka nge kan in lama tuk chuan chu ai ho photila tong train pathian he na in koltira tha ang pastor chuan ati a ti chuan an in lama chuan an kir le ta a abial fanni ani awang chuan pastor chuan moi te tenu fa chu a chwa sana anu pui ro chuan Sunday school po kal lovin chu mi tenu fa tin mun khongai thlak taka ding mek te chu ti hlim tum chuan a ompui ta zoka pastorin acha angin moi te tenu fa chu pastor nu pui chuan an in lama Sunday school ban nuwa chuan ava hruaya an va thlen chuan moi te pasal ro hluta le minister naw ram lo mi chu in serial hian an lo thudun chu ni in moi te tenu fa mela mu chuan ro hluta chu ameng rum ta ula atum ta po maya pastor nu pui chuan hei purau moi te tenu fa in kan in lama tuk chuan an ron aya karon thla a han ti chana ro hluta chuan ram muk hian athiam thu aron soi kur ngoi lom ni hetiang mai chelu lul mol si hi ka shon pai to nek love ati a athiam thu engma a soi lo itir na anga ati lo wanga poi ti takina sina omni khoya she omwati nek su mol lutuk khovel in herwala in herve thiam si lo a lo ho to su se ka mu pai to nek love engma tho chwa le tho thiam nei si lo ka chom ka sha in ka ro re la han zom do lo khang lang hi chu ka thu oi lo hi chu enga ta ma ka ti love thin rim in petru treu chungin ro lu ta chuan ati a pastor nu poi chuan e chu tiang tur ani ngai love rawa hei ka ra fanao lo tla to a pathian mal som na po in donga fa pa la hei in nei tha em ema nu pa te chu han in mu thiam lo chang te chu a om thewa lom ma se a chhia tak tak hi chu thlen lo sham tur ani ngai e thiam na le thiam lo na lai po in nei ve ang in ngai dam ton ula hlim taka om tum sham te u khai nang ma ni shem hun siam chupa chuan cheng te su u khai ati sau sawa pimuan ron soi pui du su aso chuang lawang kanu pui po ani to love ro hluta chuan ati tabur maya e chu ima ti na em ni mak po ni se eng po ni ang miang ani lo po hi mai chhia te zong an tam em chu ta zet zong pastor lu pui po chu a thin rim kher mai thin rim o deuh mai hian an tam mel khop mai kha i han tong du dan boy chu kha nang lo mi engei ti ve a han ti chang tarat maya ram lo mi chuan a ron mel zoka ma se a chang lo ro hluta zok chuan ani thlengthenga in boy pui a tul lawang pimuan he in chung hi chu ka ro rel na hmun ani a biakin emo ti tur ani lawang ka in chung khur ro rel chu ka hna ani a tu ma in rol boy ka phal lo
ati ta khu maya moi te chuan lau thong mel tak hian ani chu urau min ma ti na ani mo ti in a zota ma he ka in chung hi voi khatte ma ron rap to suang che ilo lan le chuan kai chau ni lovin khovel hian ma ang che ati vin ta tuara chu tiang ani don si chuan ma te tel lo hi chuan ka ko sa thei hau lawanga ma te hi chu min pe thei mai do lom ni pe te lulang apashona tan po idu za nei sakla apoi lo innu fa khan ka mel hi voi te khat ma ron hole to su kalaka chuan mithi innia in laka chuan piang lo ang kani urau ma te hian nu tam tak po nei se pa ero chu pakhat ba ka nei lawang kai zong la ram chuan anu ni chunga thi ka tumang moi te chuan a thi khum ve tangata rau lu da chuan min chwa san man mo la ni mai chong phul si som ang maya thu tui tam do a chul lo ati lai chuan pastor nu pui chuan moi te ba na chuan a kaya ani ho moi te min ma ani chu i chua kang ti tau te sha tak hian ati a an chuak ta a an chua nu chuan rau lu da le ram lo mi chuan zu an ina an lom na ang shimin an khosa du na chu mini atang chuan nu pa angin an khosa zui ta a zanda riat vela chuan pastor mal somun bial fangpo chu alo ho ve ta a anu pui chuan thil om dan zong thu a shil fai lenga pastor chuan moi te te nu fa chu ale nat em a atuk tho chan ni zinga chuan pastor chu ma taka athawa anu pui ne na chuan rau luta va mu a achul ang anga vati te pui shim adu thu a shila moi te te nu fa mi khwal pindana mu chu ti har lau takin ava bi deka moi te chu khum ko ma hian mit toi parol kyang hian alo thukun renga akhonga in alei nat le zwala dim te in luta adara chuan azuwana moi te mu thei lo em ni mu thei e kapu min ngai to su hei tu na hian in pa motorin kalkatuma hetimaya in chen hi karem ti thei lo thei top ka chwa anga in chen nen tura ni lo a kapu o pusop pakal boy du to su aso chuang lawang urawate hlimna ivati boy mai palang kai chu mi mol le khazir sang lo kani a an sen na khovel hi ka phak ve ngang lo ani e thingtlang a piang a sei lian kani a khopui nun hi ka zau ve lol lo ani khovela hian arwalin ni eng kan dong vek thei lo ang hian kaini nu fa aya ti hlim thei zo kan om chuan kaini chu kyang mai tura ka in nga ya tin kaini nu fa awang hian in boy em maya nimin lama ha takin bia li fanga i chau don te lul nen chuai khama ba sin kan kholama kan ho ve mai zo ka nge kaini nu fa nuna ni atla ka wanga urawate nuna ni achwa thei don phot chuan a tha alom moi te ingai thwa dan chu avadu om em mai seril rudik tak i phok chuak zau nge mai engtin ma min ti boy love thamuang takin la om ro lalpan na chan pui zel don sia ka thei ang tok ti torin ka kalange ti pa chuan a chwa san ta a rau hlutate in na va thlen chuan kong khar chu han ki ka ram lo mi chuan chung lama tang chuan a ron hona pastor mela han mu meu chuan a sakril ro hle a ma se sitting room do kana zu le nau te chu a seng chuang lova biak po an in belau pastor chu ngoi rangin a thua rau hluta mai phi zau bol in a tanga lo chuak nen chuan an in ma chon ta sia maya pastor chuan purau in om dan hi eng ang chia nge ka she thiam mai lova ni zan khan moi te te nu fa kan in lama an ron ria ka in chan chin zel tur hi enge ni ang ti thuwa hei ka lo leng ani hi a han ti chana rau hluta chuan ani tak chu ma se kaini nu pakar thu chu kan ching fel to nu pa kan ni to lova
nimin lama pimwani po in a shat vek to kha kun deuh ngul chung chuan a han ti a chu tak chuan ya kalau len chan chu ni pathian le a kau shan ho ma a dam chunga tan thu in thlung dun to a chuti mai maya bo chia a in chen zong adik lawang thiam lo na lai lai po in nei ve ve ang in ngai dam tonin in rem le sham te u ti in pastor chuan a han thlema a thei to lo pastor hei nu pui dang ka nei to lom thil hi ze ve ni ne ka tum lo a ti ta bur maya e chu in chen dan po kong ka su lama ka ni mo in du in wa thei lom chuti ani si chuan kau shan dana chuan uire anga ngai ini dona trang dang pom phalna lalawa nu pui dang inei si chuan ram lo mi chuan thin rim sai dot tot hian a ron le hoya in petru treu chung hian nula ngai mel po uire pastor le upa te zinga po uire lawa hlayan lo ba di mita khan chuk ngai mo phal der si lawa mi mita mol te kher chwa tum phet uire deng hlum tla ka in ngai engma ni bik der si lo kau shan ho mit hlun hi kan tum love ati ta hloi maya chuti lai tak chuan ram lo minau tlangwal chu alo lu thlol maya thin rim al chuak ti hria reng hian lo ho vat ro za po izak chei na nge mi nu pakara tlazepa chung komwal phawna thlen tu ini hi in hria em aron ti phiar maya ram lo mi chuan ka pasal tur thlan thua kher chuan ro min rel sak thei lo keiman ka du zong ka thlang ani ve mai ani atia iwa han zak thei lo te cheye lo thlok ho vat la ni mai soi ta mangai lo ti pain na naw chuan ram lo mi ba na chuan a phi dora engdang han soi theina zia zang ani lo ti pastor chuan a hria a ngoi reng chuan a chhuah san ta a